zo video sa tangin chi baile tunchuma chuan damlai tha kan ngai thau don ani pakhatna kan venga nu pakhat si halama pasal juk nei chu a pasal ram lian anen vokle ar bulin rama an riaka ram lian chu pase helve tak le sakap thei tak hi ani nge a ni khat chu ram lian pa chu adam lo tlat maya ana angreng le maya zin ek po thiar theilowa ani nu pa chu khuwa hongin apai tur sakhi sa te an hona ma sen dam lo chu pumlam fel lo ani awangin doctor in thil sakle rum lam e phal tat lawa ram lian pa dam lo la chuna ei chak nga mai si a sakhi sarep chu ngen takte hian ngen tut tut maya chumi jan chuan an sakhi sa rap chunga an rep zong zong chu atul chapina bo fek ringot mai ani an ran vulten ngai tu awangin an riang lut le a ram lian chuan an wawa sakhira atlan chantumin zanria chum hun vela anu pui chu thama tangin a chua sana khuaron tlai deuh dewa a thutna hnuaiah chuan sakhi thomang takhi a hreta a han en chianga sakhi pachal ni hian a hria a me hem tar po chu chiang takin a hmu thei a ma se chu sakhi chu aron lan chian nu chuan mak tak mai na lu chu sakhi lu ni lovin apa lu alo ne reng maya amel mai ba ka sam chuak war thlengin chiang takin a hmu thei nge a kami nia a hriat lo awangin ril nuam lo tak chungin a ho santa ani chumi tlai vek chuan an pui chu hlau thlabarin thlama lo oma ram lian chuan thilom dana han zo chuan anu pui chuan ni chin mai khan ka pa lo kala ma se thamaron thleng thei reng lova ka bia a min chang thei mi lova ina dam lo chaw takin om kha ni si a hati a zana chuan thlam hnoi kal khang le thlam bang vel chu molarin ang par hian a thom reng maya ram lian chuan ka pa za ngai ve deuh lo mole ati a chu vel are ta vong mai ni chumi zan chuan sul ko ka tangin in lama an padam lo chu athi ti an hria mak an ti kher mai mihring te hian ngai bel thei tura thil mu sual pal om ve thin ma se ngai bel lo thei lo tur thil mak le dang dai hi atleng ve chok reng ani lung mola kapute thenom putar pakhat chu adam lova doctor te chuan in lama hon puya ai thei zong te ei tir mai to turin thuron an pe a in an thlen pui chuan ana zual sawa zun ek thir sak ngai na om tamaya chutia mani po in beng kang thei to lo ani lai mek chuan aveng danga le a thenom hnai vai a chuan chung khat laina te chuan an muta zau maya an tu pa mi ang pazan lo phei chuan chiang lu tuk mai hian an komchar be hloi zam na hnuaiah chuan a hmu thu a soi du kher mai ni khat chu ko pu thian pa aron leng luta puthang hei in thenom pa hi akang ve deuh animo nimin tlai khan ron len chho tum ni om takin kanin lama aron hol chowa cho kan lo e mek bok den tuk vera tangin kha ron leng lu tro kan kham chepe ilowat langwal to vele tin kalo beluama kai ten aron lon chowa atiang hol po kan kong ka biang pon lama sori tlatlata kongka ka vohon chu mu tu reng alo om to lova kan mel chiat lai anan awangin a kirle ni miang kan tingota atirova kapu chuan a abet viawa ni zan po he kan nauten an men deuti tuesin awamak om ve ti ve a ma se kapu thin pa chuan a hmu chen na sat jele a kor lumrong trial dan chenin midang ani lo sia soi ve tlat maya chumi tlaya putar dam lo an fakan po chuan a kor lum trial nge mai kha alo ha a amit menga tang chuan han wak chuka han chevel tur mera putlat lo tina chungten khuma tanga a chuk lo na chawlkar ru set ani to thuan lo soi ve mo mai abor aldon zana anu puin thiar ain thiar zo chu komchara vok chapek na bucket seng hoile tur an le hoi chi chu pasal dam lo chu ama diar khimina lo ding reng maya anu pui chuan teipa ilo tho har theini mo ti in a pasal lu chu an khoi chu adiar khim chu a khoi tlatok maya ma se pasal chu aboral dai mai ani anu pui chu a trim songa adiar chu kengin khumlam awapana
apa saldam lo chu khuma anga yang chi hian a lo lang mua ma se diar kim kha alu a mu tur om to hau lo anu pui chu na hlau hle a pona fanu te chu ko lu ta chumi jandar som pakhat vela chu putar dam lo chu thi ta ani abora nuwa ero chu na thla tiang reng mu le soi tu reng ma om lem lova ma se hun enga ma chen chu anu pui chu na hlau thlat maya mak ati vengang ni turani hemi chan chin hi a soi chuak ve fo mai pathumna chum khat chu tlang mun pitar pakhat ngun chiali hi thinvung in adam lova chakai le sangha aro ple maya chu wang chuan an kom chakpa kap thang le afapa shet thanga kumsom mi vel chu sangman turin maulon raman kala maulon lia chuan sangha aro tam khop maya tlaila malo ni a kap thanga chuan afapa chu buka chu chum turin a hrila kap thanga chu pitar dam lo tan chakai le timbu khorin luina lampani nei nak chho zela nitlak felfe nu po chuan kap thanga chuan ron kir ti reng nei theilawa apa nga ka ngoi renga lo thu hriat thanga chu luimong lama tang hian tuimo hian aron awa buangte helama aron sukro kan hong do ne tin aron naw thina buangte tia pan akau thina wangin apa emoti in luimong lama chuan akal thata a amalo ka o chuan akau thata ma se pa mel reng reng mu tur omlo kho chu thim fel der to a hriat thanga chu a sir ton ton atang chuan buangte tin an ko ta no maya a hlau tuk chu trapo atrap ngam talova aw hriat chuan thenong pitar dam lo ongei kha ani tlat mai chu o bok chuan kap thang hne la chuan kapa ifapa lutlanga ka hruai don tlakro aron ti vele a kap thang chu a chi ai ta hle maya luimong lam chu man mo takin na zo thave ta a akhat to kina fapa chu a ko zela thui fe a zo nuwa chuan lungpi phena fapa lo thu khol lak chu azuk char chuak ta hlol maya khuan lu chuan an kom thlang pitar ngun chele chu alo thi fel to a kap thanga chuan chu mi tuma an thil ton chu mak ati hle ani